ole thon thu ngai nom tak ngai thaliang o he thon thu hi atak nge thil thleng true story be chana ziak ani a khoming le mihring hming te ro soilan arem lo wangin kan phua chop do nani mit tui nen hring nun ziak tu dua chen rang new ngar chip nikha chu library ngak tunu chu tukverbula thu in pon lam a thlir wangwanga a hmai a senin amit tui lo luang ngiai chu ka hmu a enge angai tuang le tinge amit tui tlak ti in ka en renga chuta har chuak thut ni om tak hian akuna amit tui shu in alo hoya rang takin le khabu chu ka zong kual ta sok soka chuta chu nu chuan pui theina che kan yem ti in min lo bia o true story lampang thon thubu ka zonga katia anuya an le khabu rem dan te min ko hua helama hian man lai chanchin te ani deuh tlang puya tin helama hian love story lampang ani a helama hian pathian thulam ti in min sil zela kalome ti in love story lam zia na bu omna lam chu kapana ka chia du zong te chu ka zong kual ta a ma se karil ruwa chu nu ringot chu oma le khabu chu ka zong tak tak theilo ama chu ka en le thina alo hoya anuya ka vapan naya heta in library a hian thon thu chiar pa in thu te thon thu pa ngai te zia kin hun lo mang thi ni la in phalem le ka ti a ani chuan o phalte reng mai ati a ti chuan ho phain ka le khapuan te ka zukla a library a chuan kalin story ka ziak mol mola library a chuan ka kal jing viawa hun engemaw chen a liam hnu chuan chu librarian nen po chuan kanin nel ta viawa achang chuan ka thon thu zia te chu a chiar ve boka nikhat chu kanin kom tui khop mai ti chuan thu zia i tui boka ka chanchin min zia sak ta che ati a ka thiam don em ni ka ti chuan apoilo i zia tur ka hril don che lom ati a ti chuan a chanchin chu ti hian min hril ta ani kapa hi zu he tak le nu pui fanau te kut thlak chin takani a engtik kum nge ka hreta lo kumsom pathum mi kani in wai me in zu an lo chek dona kapa chuan azu chuan tur chu in hnuaya alu puya ke chuan kapa a hnuaya hian mei chem turem ni kati a ani chu hlau thong le buai bok si o ti in min chang ve maya ti chuan mei chu ka chema kapa zu chuan tur chu among ka ti popal ta kapa chu zu kang urin chu ria in alo chuka ka chip sama thamin min theleng tanol mai min vua he mi zan hian in atangin min hnot chuak ta ani ti in angoi tata ka en renga ipa in mo hnot chuak che ka ti a ani chuan ti in alu abudeu kata ti chuan soizom la in kalna tur ka hresi lawa mi in hnuai ka bela sai ipsinin mi in hnuaya kariaka khuwa alovara no pangril ruthiang hlim tak kani a thian komin katlakual ve a cho ai alohuna ka thian te ho an hodar sang sanga school an kal zauta pantur kanai lawa cho ai tur kanai heklo anuwa ka patea alo kala an ina min hruai ho a cho min ei tira boi hei kan in hi ate si a cho chu heta i ayanga riana tur chu hundang isong meidon nia min ti a o ti in cho chu ka ai mol mola chu mitlai lama chuan kapa in min lo hruaya kom thlanga balhla kung kara min dia tirta ani sai iple thom hno chia kasin turin min pe a kamuhil ngam lo ran nung se mang le rule alo kalang ti ka hlau em a katap ringam si lo zanlaya chuan kapa alo chuka onem tak hian boi a hre omem aron ti a o kapa ka hlau lutuk ka ti a chuta ka chala voi thum min pen fok foka han trap vai te ti in min chhausan le ta ka hlau em a avot box si kamuhil thailo a hnu fe a kan in lampanin ka chawa tuk vera tangin in chung lam chu ka bia kanu le kapa tui taka an mu chu ka hmu a an bula mut ve ka chak lutuk
ka in sum zo don lova ka hriat awangin mi in hnuaiah ka riak leh ta nge a atu khua alo vara kan ina ka hoa kanu chuan amit tui alo hrumol mola kanu tinge i tra a ka ti chuan mei hi a khulutuka ati a ka oi vele mai boka kapa alo thawa cho kan ei dona chome a omlo ti in kapa chu aphuna chuta thau lokin kan cho chu a pai ta vek maya ka hlau lutuk chu ka trap ngam si lo ka khur na sange mai kapa chu a chuak ngal daya kanu chuan mamte cho khu zuk charla kalau ti fai skang che ati a ti chuan cho chu ka chara cho a leikai lai ta chu kanu chuan ati faya ti in angoi le wangwanga ka en renga ka khongai lutuk anun hluya athin lung chu akir le ani ti chu amit tui atang chuan ka hmu thei ani a tho hoka soizom la in kanu chu atrapa kanin kuwa kan trap dun zoi mai za na lo ni a kapa in kamut ve a phal le talo ka kut min hnung khirin atona chauka a min da a min vua a nang hi ka fanu po ini lo min ti a ti in a soilai chuan a in sut le faya amit tui aluang zunga ke chuan zualte ente sheom iti ani kha iril ru anathar le mai ani kati a angoi deuh data nilawe ka in ngei to lung chia a thak e ti in hlim hmel takin min lo ena lo ziak zel ro ti in min lo nuya ole kati a soizom le ta a hemi zan hian katlei vara kapa in kafa ini lo ati kha ana kati lutuk atu khua alo vara kanu kapa fanu kani lo em ni kati a kanu chuan ni e mamte azurui tongkam mai ani kha ati a ti chuan cholkar khat vel chu kut min thak talo ma se chu mi hnu lok chuan chhuna a thian te nen zu an ina min soi sale ta a thian te po in khap be emo lo dan emo an tum lo ka trap zoya an chuak veka min kalsana ka taksa te hi aduk thua ani bere zan alo ni a tui taka kan mutlain kanu chu kapa in ashoka areka ka that don che ti in ka thau wata kapa du tok ro ti in ka thapa kapa chuan lo ngoi ro nang kha lo in rol su min ti a kanu chu arum na salutuk kan then oma ka ute ka kawa annin an thelta a atu khu alo vara kanu katlan bodon kati a kanu chuan mamte he kan ram mizoram zim te a hian ipa hian azong chuak thawang che a that du mayang che ti in kanu chu a in su thlapa kanu a hreum mai kati a kanu chuan mamte ke po in kaning lutu kalom nang ni ho hi puitling to ula no pui pasal te nei to ula ipa hi katlan bosan dayang ati a huna liama kumsul vain panlai nun chu har satakin kapal tang chau ve ta a nula ni in mitum ru tak le mathlir thui takin ril ru kasiama khuanu in mishing te ta na alo duan lok ang nge in mangai katong ve ta a ming chu zonia ani zonia nen chuan kanin mangai ema khua mun lo ni ma ila ni tin kanin bia in kanin text reng thin tuk tin mai hian good morning du tak kalal fanu tia bultanin thuthum tak chiar le ngai thak nuam tak tak te min lo thon ol lawa ni tinin ka ngai tuana alua thuk dewa ka hun kal to a kanat na te chu thei ngelim hlim takin ama awangin malam kapana katan chuan ka mangai le ka engkim ka in nga na ani a ka khovel chu ani chianga ka nei chun ani tak meu ani ni khat chu ngai zong dang anei thu ka hria ka zo chianga a in je bik lo chu thu ka han hreset chu karil ru kha avana tak em o ka ngai tu na te ka lo suang tu an chu atham ral tua ka hlim na zong te chu chople chilin lak sak ni hian ka in hria ka ngai tu na chu abing mupa chuta zonia chuan rose hei hi min kaudan ani rose ka ti pal khonga in min ngai dam ro
kalsan jahi ka du lo nang hi chan che ka du lo khonga in min ngai dam ro ati a ni e kana tak zeta ma se ani chu ka hmangai e mawangin min tina tu ni ma se ka hmangaya ka chan phal si lo ti chuan kangai dam tange nge a ti in min lo mel rala ti in kalu chu kalau bukhata ti chuan a soi som le a kanin ngai zong le a ma se ngei dam min dila ma se lo thon na ka nei tata alaka ka thik thu a chetial tialin ka sia ka ring lo nge ka hlau thong ti po ka hre thiam lo ani ma se min ngei sak viau thawa ti chuan hun le ni kan chiar liam zela alaka beise na po ka nei sang la in ka ring ngam ta dewa ma se ni khat chu abial nu nen anin fop lai thalak chu a Facebook profile a alo hmang ani chu chumi awang chuan kana ti hian a sei chuak zo lo ani ber o me kana tak zetani ti chuan karil ru ka siam fela a number ka bloka ka delete boka voi tam tak ngai dam min dila ma se ka thei to lo ani ni e min tham loin min lo bum kwal mai maya ke chuan ka hmangai in alaka kanun pum ka hlan kha ani a ma se min rul le dan chuan min tina e mani ti chuan mani in fui chung zelin re theina fashin mit tui thiana lo nei thin tu me che huai sen kha kani alom le heng zong song hi ka tur chuak thayang ti in karil ru ka siam mol mola hun le ni aliam ve zela zonia nen kanin thena tangin kum thum lai aliam le tareng maya mi pakhat thian fel tak katonga kadin munte kani na te ria in min duatin kanin ngeina em maya ka thian nei chun ani hia lang ni e maltaka ka omlaya thian fel deuh han nei chu anuamin ahlim oma katan khan ani kha alu em ani ti in a soi zong po chuan hlimhmel tak hian alo nui sen sena in ning to em min ti chuan ning lave ngei nom ka ti soi zel ro ka ti a ti chuan tiang hian a soi zom le a mi pa le hmeichhia hi thian tha tak ni a in zui reng hi a har ani ma na kanin ngei na chho tial tiala ti chuan ni khat chu min hmangai thu min sila rin har sa ka ti ang reng khop mai a chan chu min duatin min ngei tua thin ti chu se thau mai la min hmangai chu ka ring chi alawani soi mei tur ka shelo ka ngoi deuh wang wang nu chuan uzeri thian kan ni kha ka ti a nia ma se ka hmangai che ani atile a ti te ka lang ho ti in ka kai thawa thutanga ka ti pui ta daya uzeria chu a in thiam lo hmel ka hmu chuan nuam lo chu ati deuh ti ka hre thiama ti chuan hun aliam hreta bansan atum tat lo min hmangai thu a soi ta fau mai ka hnar thei ta bik lowa kanin ngai zong chu ani der mai min kher thiamin min ngei sak em a kum ni lai kanin ngai zonga rin hlel omin a om ngai lo kei po in ka hmangai tak zet ani ti chuan in nei hial kan tum ta a ti chuan palai aron tira kan chung ten min rema a hun turte kan ruat fela kan hlim lutuk ni e ka pian tirata ka hlim lai ber ani hialang fa na in chung kwa kan dinanga ti in kan ma hun chu ka suang tua ti in angoi le wangwanga akuna aron dak chuaka a thohoka i mo kanin nei ni kan thleng trep ti chuan ka hmangai ka pasal hual chuan min boral santa ani ati a ka en renga soitu reng ka shelo ama bok chuan katan khovela hian hlimna a om ve lawa kanai chun po lak sak kani a ni e hring nun himo a fair thot lo ani ti chuan ka le khapuan chu ka da a kan librarian hming kha hmangai zuali ani a zuali ti in ka sei to ang ka thut na ya zuali apoi hle mai voina tan chuan kan du tok don em ni ka ti a ti chuan a chan chin chu ka zot zom zel du ri lowa thil dang soin kan ti a ti chuan atuk alo ni a zuali nen chuan kan in kom chhun zom le a chan chin chu hetiang hian a soi chhun zom le a kein kalo ziak thunga ti chuan hun aliama ni tin a thlana ka kal thina
ka thei ngil thei lo ani kum sul avaya kum thum meu aliam le tareng mai kanun dan po apa ngai chho le tanta ti chuan ni khat chu Facebook a thian ka charta a kanin kom rei tiala ka kho harna te min chok jang khain min hnem thiam tak set ani arei tiala min du thu te voi tam tak min sila kanar chara ma se mithinga ya indom kun reng la chu thil ti chi ani lawa aso theklo ato pa chuan ka thian fel tak le min mangai em tu du oma omte anen chuan kanin ngai zong chu ani le ta der maya kanin hmua kanin hmuzing tiala ato pa chuan kanin ruwa ma se omte te chung te chuan min du lo hle alo ni a chung te ne na min hruai lut lawa in lua in khata kan om du na in nei that kan du'a ma se kan pa chung te chuan min du si lo ni khat chu omte anu le pa chuan min lo bia boi khonga in kan fa pa kha kalsan la i dua piang kan ti skang che i ei zon na konga te kan puyang che sum i mamo ani po in bultan na kan pe ang che ma se khonga in kan fa pa hi thang che min ti a kamit tui atla zoya kathin lung chuan o rosum le thil dang zong hian he ka mangai na hi alei zo lo wasin ti in ka ngai to a ka trap homa phone chu ka vuan renga soitur eng ma ka shelo ka trap renga chuta omte pa chuan lo in ngei tu ang che keini chuan kan fa pa hi kalsan la kan du ani ti in phone chu ada a phone chu thlawin ka thing thit noka ka trap zoya ruma chuan omte chu alo luta zual tinge a ti in min lo ko a oma ka bai thopa ka trap zoya tinge itra atile a u omte chan che ka du to lo nang hi chan le che ka du lo ani ka ti a omte chuan ka kalsan lawang che ka mangai che ati a ke chuan ma se I chung te hi ka ti thei sama lungai su eng te ka emo chuan eng kim hi a fel vek mayang a thale vek mayang min ring ro ati a huna liam le seta an khuwa a kan ho chauta a chung te chuan min du lo ma she om ka ti thei lutuk ma se ka tuar sama ka hriat lai nge te hian innu hi naw a pai ma hian thon horo a phu lo che hetiang thingtlang nu a thingin a mol si an ti thin ti in akuna amit tui aron nam thiama alo dak chuaka ni mi hausa fanu ni ila khopuya sei liante ni ila min sit lo tur pathian ne na po hian ka vuya dik tak chuan tong trai po ka tong trai to ngai lo hlimna ka mu ve don chawa mit tuin azui zela mangai tu ka nei ve te chu lak sak ka ni zela ni pathian po khi ka gau zo ve lo ani ati a ke chuan ni la ve pathian chuan kan thatna turin eng kima min tho sak thina sin eng tika emo chuan heng imit tui te hi a hulanga hlimna ni ila tong ve mang ka ti a kan ngoi dun wanga ti hian a soi som le a min du lo wangin ka chung ten min lo hruai ta a kan pa po in min ui lutuk ma se ti thei anei si lo ti chuan in thlahlel min kan om sang ta a phone in kan in berenga tum khat chu omte chuan ti hian alo ti a du tak ka mangai che ma se nang le ke chu om dun thei kan ni lo ani kapa in ani kha inei ani chuan kan ina tangini chua kanga rosum eng ma chan inei lawang min ti a fapano pang ber kani a ka chung te chu ka chua san thei lo ani ati a soi tu reng ka shelo ka ngoi renga phone chu ka ofa ka mangai che ka kalsan lawang che min ti tu khan rosuma wangin min kalsana mo ti in ka trap ta zoya kalu ahya ka chaw ngal ma ka taksa chuan atlin talo katlu a kalu ka so bura engma ka hrezui talo ka harle nu chuan damdoi ina ka omti ka seta chiang lo ruai hian ka hara omte chu alo kala duat ka mangai ka ngai lutuk che ti in min lo pan hnaya
ka han thau ka nga ka meng ko ka omte reng mu tur a om si lo kamule a ka tapa kanu chuan min thlem mola kanu tinge damdo ina min hruai tinge min thi tir mai lo mit tuinen hring nun hun bi chia reng ai chuan an soi fam khopuya loila chuta chuan hmangai tu ka nei ve ma na ti in ka tap zoya doctorin damdoi min choa damdoi ina zan khat kan ria hnu chuan kan ina nge chuan ka hole ta a kapa khan zu a ngei to a min duat em lo ma se kanu avungai to lova min hau to ngai lo ma se ka hmangai kianga lo chuan ka hlim si lo ni e khovela mun nuam ber chu hmangai tebula omkha ani miau si a ti in min lo mel zawa anui suka soizom le in omte chu a in chira trap zoi in ngei dam min dila tuna chuan ka hrethiam to asin nang chuan ka tan engkim I huama tuna tang chuan kei poin I tan engkim ka huam ve to ang ka ti pal min ngai dam ro ka hmangai che ati a kei chuan ka lo hnar phal lo ani kanin ngai zong thale a ni e ka ngain ka thlahlel em a ka hmangai ani chuti laya mit tuinen ka ti pal ati a ngei dam min dil khan ka hmangai em chu ka hnar thei ngang lo ani bul kan tran le a in ruk that le a tlan bo kan tumani ati a hmel ka ena him hmele ro ala pulo chu avathave kalau tivata ni e ti che in min changa ti chuan a soizom le a ni tinin kanin bia ka hmangai che ati ol lova ma se ni khat chu du tak khuanu ruat lo chumo eng ang po in omdun tum ma ila a omdun thei ngai lo aron ti a kei chuan omte tinge chuti angi soya khuanu ruat kan ni ring lo em ni ka ti a omte chuan ring lo san lo we ati a ka ngai chu a tha thei lo ani kha chan le ka hlawani omte chu atrapa enge achan ka zota engma ani lo ti chawin min changa ka hmangai che ti in ka tam ve ta a phone na da ni lengin kanin betalo mit tuinen kalau pianga note kani lain mit tuinen hring nun ka chiara mit tuinen hring nun hi fam khuwa kaloi pui don ani hi ti in a thu chu a top ta a